Gujin chuan abial nu GU in classroom a aphalna lalawa tlangwal dang abia ka wang chuan alung oilawa Gujin chuan du than tur pahni ape a chu athil du ti sakemo shemna pek ani GU chuan akut chu lo phar chhuakin shemna to chu athlang zoka Gujin chuan GU chu a shemdon lai takin gamin chu GU chan him turin alo let le hlol mai Gujin chuan gamin chu alo nui zata chaklo ti in alo musit mel lebok atar mit chu ala tha a Gujin chuan ti hlau atuma gamin chu vordeu chuai atum lain gamin chuan Gujin a beina chu alo danga anin swal zui ngal chuti lai chuan supervisor chu man mo tak hian alo kala administration lama Gujin chu an mudu ti arun soi Gujin chuan gamina tarmit chu avwa tir le a gamina hna chuan hei hi atop na alani lawanya ti in Gujin chuan gamin chu avau zui bok GU thian nu haiun chuan library a gamin le se hian te chu awamu a message chu athonani ti apuanga school lu channi masabera zirlai ti du da thin tu ten an enthla in a poisa te an ruk sakti asoya chuti lai chuan GU chuan haiun chu alo chana chumi awang chuan GU chu an hlau pha ta ani ti chuan haiun chuan thudik in thup chu asoi chuak ta miswal te chuan hian u chu an suama Gujin chuan a poisa apuk tira Gujin chuan hian u an mi aswama an thil nei alak saklai te chu video in alo laveka chu video chu GU I thunun nan amangta ani athua oilo chuan a u nau pa chu police nena reporta awawa a u nau pa hian u ven himnan GU chuan in swal aban sanani chu mi hnu chuan miswal te chuan an run ti boile thawa chu wang chuan school chu chhuasan adu hialani ma se school chhuasan ma in haiun chuan a thian nu GU tan thil engemo ti saka a chan to thin na chu rulet ve adu ani chu wang chuan haiun chuan Gujinan hian u alan na video lak chu delete turin gamina te chanpuina chu adil ta a GU wang chuan study group chu join ve adu ani se hian chuan atira alorem ti lo zeta ma se haiu ni mel thatna chuan a thin lung sak tak chu atinem ne hle thung ti chuan video chu delete an tum ta a an video delete tum chu discipline committee kuta a umti an thu theita a ma se Gujin chu discipline committee member alo nia tu ma an ruma chuan an lut ngam lo gamin chuan lu atuma ma se hian chuan Gujinan midang asoi sak thin dan te chu a hril lok veka an mi mana piang te chu nataka an soi sak thin thu te chu a hril vekani chu mi hnu chuan hian u chu abota wangwanga misli I chuan pi han chu a machona zirlai te chu an chakna te mangswala tharum thoa midang nena in swal turin anor lui thin ti a hriat thu a hril misli chuan pi han a hnena chuan hian wa ada bona azota pi han chuan lo nui zatin a inrol na tur anilo ti a hrila a kalsan ngal chuti lai vek chuan Gujin chuan hian u a video a kol chu a za theinan ti in midang mu thei tura phochwa alo tuma ma se gamin chu voile khata alo lang thut lokara chuan alo biru a gamin chuan Gujina bulami te pahni chu ol samte in a hne ngala Gujin chuan gamina ke chu lo manin a pai thla a gamin chuan video omna flash drive chu alawata anin beizui na sahle Gujin chuan theitop chwa in a beileta ma se gamin chu atlom du bi khau lo gamin chuan zuang chungin na takin Gujin chu a hneka chu vele Gujin chu chhuata chuan atlu chhuai gamin chuan atarmit chu avwa tha a chhuwa tum lai chuan palian deuh pathum chuan an lo dang tlat mai na satakin anin swala midang te po an lo kalbel zel flash drive chu akuta tang chuan atlapala chuti lai chuan Gujina chu lo tho chuak le in computer omna lam chu apan ngal thuai video chu upload atuma
ma se a upload zo ma in gamin chuan computer chu ala a atlan chua pui ta dai ani ma se gamin chu atlupal hlau mai computer chu se hian ma a chuan atla a gamin chuan computer chu char thua ya tlan pui ngal turin se hian chu ashil se hian chuan hlau thong tak chungin in chung lama computer chu atlan chho pui ngal guzin chuan se hian chu lo zui ngalin computer chu peturin angena se hian chuan a hwaisen na zong zong nen computer chu guzin pelowin in chunga tang chuan a vor thata zoka guzin chu a thin rim hle a se hian chu avabe chuti lai chuan GU chu alo in rol thuaya guzin chu chuata apai thla ani chuti lai vek chuan supervisorin gamin chu shem turin a benga pot chungin a local pui dor flash drive chu chuata chuan atla a GU thian nu haiu ni chuan lo chhar atum lai takin miswal pakhat chuan a lo chhar khal tatlat mai le a voi khatna atan GU thian nu haiu ni chuan chung miswal te ma chon tur chuan hoisen na anei veta flash drive chu lak tumin a beileta atum chu ati hlotling tarem bokani GU chu alo thenga haiu ni chuan alo beilet vengam awang chuan chuan mel taka en chungin a hlim hle mundang daya pi han chuan hian u chu gujina thatturin nasa takin alo nor lui meka akuta chuan chemte ada atuka chuan hian u chu gujin tha tum chuan skula awakala ma se misli chuan lo dangin misli chu avit ta zokani misli chu chuata chuan tluwa hian uwa mahun chu a chiat vek a phal lawani hian u chuan sheom ati ema gamin chuan misli chu damdoi ina atlan pui ngal thuaya vanei thak takin misli chu adam chhuakani chumi hnu chuan GU chuan misli chu atloa thinlung takin ngaidam adila misli chuan GU le hian u te chu angaidam ve a GU chu study group a telve turin asombok anvai chuan skulan kal ho le theidon ta a gamin chu lekha zirpui tur thian anei ve to awang chuan alo hlim ve hle bok chutia library a an thut ho lai chuan brick mangin anom na tukver dar thalang chu an lo vom ke a dar thalang chu muntina adara gamin chu a hoi thla a pon lama chuan ama choutu miswal te chuan an lo ngak gamin chu ne thei a in ringa a fighting ranking ti san nan a ron chawani gamin chuan dam diain an chawna te chu alo nara in swala tum to lo thu a shil vele chuan miswal chu a thin rim hle study group announcement chu a pot thera an study group join tum te po awawbok chu vele gamin chu a che veta tukver dar thalang ke chia atang chuan a zuang thla a ama lo chou tu chu aluwa voi khat a nek pa a chu pa chuan gamin a nek chu dol zo lovin leya chuan atlu ngal der mai mi zong zong chuan mak an ti hle a gamin chu mi pa ngai ang ngot chu ani lo ti an thre chiang hle tuna chuan legend angin an muto ani zirlai pakhat li jun chuan ngoi rengin alo thira li jun chu a hun liam ta chuan a chak lo thin ema training nasatakin nei ma se an swal na te chuan a chak lo zelani high school kal lai chuan rank 17 a thlenga chu mi hnuwa chuan mason na anei thei to meu lo gamina in swal mu chuan beise na tharra pele a chu wangin study group a telve chu atum ta ani ma se gamin chuan in swal huwa ta wangin study group a chuan telve a phallawa lekha zirdu tan chau study group a chuan atel thei ani li chun chuan lekha zir chau adu ti asoya chumi hnu chuan gamin chuan li chun chu textbook apea problem solve turin ashil gaminan achwa san hlan chuan mi pakhat lo om mel tak hi a local thuta chu pa chuan li chun chu gamin ani empty azota li chun chuan dot soin gamin ani thu in alo chang chu pa chuan li chun chu akar chunga lu turin ashila warehouse chwa san to pakhat lampan chuan an tlan ta ani
chu pa chuan gang recruiter ani ti in a in mel hriat tira sum le pai power le car ti chu test apal tlang ani chuan a pedon ani ti chuan gang recruiter chuan li junatan apal tlang tur test chu asiam ta a li jun chuan car cha bi chu lak ngei atuma gang member pathum te chuan an lo danga li juna chuan a theina le chakna te chu in hriat chian adu awangin chu pa test siam chu apom ta ani chuti ral chuan gamin le midang te chu library lama an let le a li juna chu alo om to lo awangin an study group chu aban san le ta ni in an ngai chuti lai tak chuan pak gian alo kala engkim aron shil fia ta veka warehouse a chuan miswal pa le apol te chuan li juna chu an lo soi sa a chak lo awangin an nui zat hle bok tha hian an lo tuma chuti lai tak chuan gamina le a thian te chu li juna chan chuak turin an run thleng ta a gamina chuan li juna chu an thian zinga mi ani thu aron puanga miswal ho chuan an lo nui zat hle miswal ho chu an be ngal ji u chuan a be masabera miswal chu a be ne so hle bok pagyan chuan midang alo be boka miswal dang pakhat chuan gamin chu hriam sheinen aron beya gamin chuan ale khaken lai chu zialin invena na lo manga atopa li jun chu a him theita ani gamin chuan miswal pol ho tu pa chu a be le ta a chu pa chuan gamin a be na chu olsam takin alo dang theitlat mai midang te chuan mak an lo ti hmel hle a gamin a chuan a be non le a ma se miswal pa chu gamin a ain a chak zoka a be na engkim chu alo dang ne hle ani ti chuan miswal pa chuan gamin chu a khoi let ve ta gamin chu a leng lopa a tarmit chu phelin an in swal tran tak tak to gamin a te thian ho chuan miswal pa chu an be ron ta a miswal pa chuan a thei top chwa in a be ve ta gamin chu a thian te in swal theilo tak tak a chana wang chuan a musit hle a chu vele gamin chu a thin rim ta hle ti chuan a thian te chu atan phulrit an ni lo ti soin in swal dan thuruk a man du lo chu a mangta miswal pa ke a chuan a pet saka boruak ka chuan a pet thloke mo ti mai turani gamin chuan bang chevek khopin miswal pa chu a nek zom char chara miswal pa chu chhuata chuan a tuta der mai chuti lai chuan kar pakhat chu gamin a lampan chuan a ron tlan phei ngala li chun chuan gamin chu alo nam son man kar atang chuan geng shwai tu senior pakhat aron langa gamin chu din mun sang tak pek atuma ma se gamin chuan geng zinga tel chu adu lawani geng zinga tela din mun sang tak nei ai chuan school le university te chu a thlang zoka police an ron thleng zui ve boka miswal ho chu an ron manta ani li chuna chu damdoi ina da ania detective pakhat chuan lom thu a shil hlombok mi zong zong chuan gamina chak chu an lo lom vekani ti chuan gamin chu an hmutalowa ani la chu anu in tlailo tura a shila wangin man mo takin ina atlan ho dai thung a thian te chu a ho dai awangin ngai dam dil nan a kola chu mi zan chuan thian nei ve to awangin gamina chu a hlim em ani atuk ni alo in her chuaka gamina te chuan lekha an zir hawa an result te chuan ma ason chakhle ani chumi hnu chuan gujina ten school gate a chuan an lo danga school dress rules chu an bo chia an tia ji u chuan in swal alo in pe ngal mya chuti mek lai chuan miss li chu alo langa hospital atangin a chuak ve to ani gujina te chu odam deuh hian aron bia a gujina chuan gamina te thian ho chu a kaltir ta ani tharum tholawa an thei chu anin chuang ru ve hle bok miss li chuan siola jingchung chang asoya chuta chuan study group dang tenen anin muhlom don ani an vai chuan an phur to hle atu kalo nia in ring tok takin anin cheihlom kalkonga chuan miswalin an lo ti buaya ji u chuan zirlai a zir tir deuh hlaka miswal te chuan hlau chung chungin ji u chu ngaidam an dilani ti chuan school dang chu an va thlenga
study group lar tak an va mua aruk tak chuan an hlau deuh gamin chu an bula chuan ala omlo reng awangin an mang ang ta a ti chuan an nui le thuta gamin a chuan an study group chu akal san ngai lowang an tia chuti lai chuan gamin a chu an kalna tur school ni lowa chuan alo luta chu school chu miswalin an lo thunu nani zirlai thiam thei deuh te chu nasataka soisak thin an ni gaminan an school avalu chuan thisen ava hmua zirlai te chu hliam na tak an tor awangin damdo in an thleng thei lo ni in angai ti chuan gamin chuan miswal te chu zaum taka bia in study group chungchang azota pakhat chuan arun be ngala gamin chuan second claim te chungin chhuata chuan amut tir ngal miswal ho chuan an ron be ron ta a gamin chuan alo hne vek an skula zirlai thiam thei ber chu a chan chuaka gamin chu atarmit alo pe thuai ti chuan gamin chuan khol adonga akal na school chu adikloti a hre chuaka zirlai thiam thei tak nen chuan an chuak duna lekha chu an zir ho thei ta ani an program a zo hnu chuan zirlai a chan chua chuan gamin chu ngaidam aron dila naupang an ni laya class khata anom thin laya gamina athiam theilo awanga a mu si thin dan te chu aron soya gamin chu alo nuya a thin rim lo thu a shil bok tuna chuan chian nei to a lekha zir turin a in pe to ani gamin chuan a chian te nen chuan lekha an le zir chun zoma atu ka chuan school an kal le a lekha zirna atana an thlan mun thara an kala library alo ni ta haulo room chu abalin vaivutin akhat veka room lwa to lo alo ni reng mai gamin chuan mak ati hle a ma se a beidong du chuang lo room chu ati fai chan ta a thian te po in an ron zom ve bok an thiam ho chuan room chu an ti fai hawa an rem fel thap bok chuti lai chuan miss li chu alo langa zirlai te chu chuang takin anui suka an tho ho na awangin alom hle a chunzom zel turin a fui bok ani rinlo dewin zirlai pakhat chu aron luta meyaron zu a room alo fai ta vek chu alom hle mezial zuk atum le a ji u chuan alo danga meizuk khapani thu ashila chupa chu anuya gamina te thian ho chu atel lowin exama engma anni lo tur thu aron soya ama chu exama pakhatna ani thin thu asoi an study group hlotlin na chu ama chuan a in ngatani aron ti chupa kal hnu chuan miss li chuan an ranking apuanga thudik tak chu aron soilanga gamin chu in swala chakhle ma se zirna lama achaklo ema chuti rwalin se hiana chu an skula pahni na ani ati chuan mi zong song chuan mak an ti hle miss li chuan an exam ma in ni som hni chia hunan nei to ti asoya lekha chu nasataka zir angai ani an group chu an phur tlang hle a class an zo hnu chuan se hian chuan apa hne na changin khol adonga apa chuan school atanga bang turin thu apea sumle pai thok chhuaka na thok turin adu ani se hian chu angoi renga anau pan lai hunte angai to leta se hian chu nau pang smart le kha thiam thei tak ania ma se an chung kwa chu an ri thei ema anu le pa te chu anin hauring zelbok zirlai nau pang dang te chuan an it si ka wangin an ti du da thina chu wangin mal le kho har takin alo seilen pha ani chumi hnu chuan haiun chu se hian bula alo kala haiun chuan a in rin tok na a hloni in a sia thil lang chiang tak chu haiun chuan se hian chu angai zong ru dewani se hian ne na an kal lai chuan miswal ho an lo lang le thuta chung ho chuan se hian chu an lo beya haiun chuan lo chan na tuma haiun po chu kutan thak ve le a se hian chu anep ema wang chuan an nui zata se hian chuan a huai sen na zong zong nen haiun chu chana lo tuma ma se miswal pa chuan aron beya miswal ho chuan haiun chu shwai shan an tuma chuti lai tak chuan gamin alo theng gamin chuan akut pakhat lekin
miswal te chu arun hne a mi zong zong chuan mak an ti hle miswal te chuan gamina inswal lai chu an phone in thalak an lo tuma gamin chuan an phone chu a pe thlak sak vek ti chuan se hian chu anga event thuaya se hian chuan nepa in ti ema wang chuan a sak hle ani in lama se hian chu apa chuan musit takin alo bia a se hian chu lekha zirlawa na thok jok turin adu ani se hian a thin rim chu a tong chuak ve ta lekha aziranga a hlotling nge yang atia in a tang chuan a chuak pon lama gamin chuan se hian chu alo nga ka gamin chuan abul om ve turin alo soma ma se hian chuan a som na chu lo narin ama nge ya swal chwa ve adu ani gamin chuan se hian chu a kalsana se hian chuan zan lama na a thoka ama a lo ti boy tu bok chuan alo chang le tarenga chupa chuan phubalak atumani se hian chuan a hlau thong hle a chuti lai chuan gamin chuan se hian chu alo khol thuta gamin chuan chunglama changin alo en ringani se hian chu inswal dan tur alo shila se hian chuan ngun takin angai tha a miswalin alo beina apiang chu alo inveng ve theita zela miswal chu a chaw chanta a hnuwa chupa chu a tluta ani gamin chu se hian bula chuan a ron tlan pheya a hlau thong dewa chuti rwalin se hian chu a chuang hle ani gamin chuan se hian chu anin lama a shwai hota gamin chu anu chuan alo ngak renga a hotlai awangin a thin rim hle gamin chuan miswal ho ai po in anu chu a hlau zo kani ti a mu chuan se hian chu anui azadeu tlat gamin chu se hian chuan ngaidam adila gamin anu chu alo luta gamin chu school danga son atum thu alo soya chu vele gamin ri ru chu ana hle ani hunrei tak nuwa thian anei ve ta a kalsana du lo ani atu ka chuan gamin anu chu an skula chuan avakala gamina transfer paper tur chu avadila a thian te chuan an thu sei chu an lo ngai tha a gamin chu siola son atumani an hlau thong hle a an school chu adang lam to ti finfia an tumta ani zirlai me zulai chu an zuya gamin anu chuan me zial zuk na hnu ma chu a mu tho awangin an ruam man na chu a hlo chamta misli alo thlen ma lo chuan gamin anu chu angai tuana ti boy an tuma ma se gamin anu chuan a thlen tir du bik hau lo gamin chu kara chuan alu puya an tlan ta daya chuti lai chuan misli alo thlengta gamina thian te chu an be seina lo turin ashila gamina transfer ti top tumin chak takin an tlan ngal kunga an tlan lai chuan miswalin an kar chu an lo danga gamin chu an school atanga chhuatir an du ani jiu chuan chung miswal te chu alo beya li chun chuan alo pui ve bok gamina nen li chun chuan arukin inswal an lo zir thin alo nia chu li chun chuan aron manghala miswal te chu an hne theita ani misli te chu gamina school thar tura chuan an va thleng theita an group chuan gamina nu chu an study group leader gamina chu transfer lo turin an nge na atira chuan anu chuan alo hniala ma se misli a mu hnuwa athu soite angai thak hnu chuan afapa gamina chuan thian tak anei ve ta ti asia a school lu na nga ya lu le chu a phal sakta ani